Tlang au channel lo clear chin tu zong te in zavain chibai le vek ule tunchum video chuan German movie Mipa Naupang mak danglam tak chan chin tarlan na datin drum ti hi toikim taka thira ngai thak ho zoi na hun ilo nei le ang myang indo pui pahni na chwa ma ania Polen rama nupakhat anai chu huana omin chuti lai tak chuan police laka tlanchia Joseph chuan ron panin ahum himna adila ana po chuan apuan hnuaya lo thukru in police ho po chuan muzaulovin an beidon san vetani heta chang hian ana le Joseph ate chu inchul nelin anin nei zuya fanu hial an nei dun tareng mai mahse ni khatchu pa ber Joseph chu ama zong reng tu police te chuan a omna chui chuak le in man an ron tum le tamai Joseph man hlaulu tuk chu rang taka tlan chengalin man ai chuan ti in luya chuan azuang thlazuya achin sha tur a omlo zui bokani chen khat chuan luya khan a tlahlumni in an soya chen khat ve thung chuan America kalin sumdong hlotling tak ani to alom ti in an soi ve thung Josepha awom tak lawachin chu nuber ana po e zongin abuai chin le a sumdo na chete chuan a fanu ne na an mamo a phushuk zo ngai lo wangin a taksa hial te chu a zortel angai chin chutiang reng chuan a fanu ekne si chu a enkol seilian ani ekne si chu nuratwai tir pian thiam le mel thatak mai roni in ngai zong tu po anga viau mai mahse ani ero akazen January nen chuan aru ka in ngai zong dai thungin tlang soi hlo an hlau wangin ekne si chuan German chef Alfred chu pasala anei dai bukani chuti line angai zong January nen ero arukin anla in ngai zong char thungani thlatlem teliam nuwa ekne si chuan naw shingin naute chu tu fa zok nge ani po sha thiam a har tanak mai a fashion Oscar la chu a pian hlim phata chang chuan adanglam ngal em maya anu eknesin kumthumitlin huna tin jam ka peyang che ati ma zong chu a chap ngat theinia har satna le buana nei em lova nung ho chomop mopin Oscaran kumthum atlin chuan a intiam ange yin eknesi po chuan tin drum chu a presenta a Oscar chuan a hlim puin a tlei pui viau bok a birthday lom puitling hola chu zule sa ne ninuai to in an noi tlang viawa anu le apate te in chaidan te chu a offside sot viau bok puitling ho khosak dan chu chhalau ati ema wangin Oscar chuan puitlin theilawa nau pan reng mai chu du in chung sanga chang chuan azuang thlata dai mai achung te chuan damdo ina an kalpui ngala alu chu a sonat mel viau bok ama enkol tu doctor chuan athluak aso kholo thu soin a chan thei to don lo thu ala shil zui mahse chu ero Oscar du dan tak ni thungin a chan thei miao lo chuan nau pang angin a khosareng thei don tin ani atin drum chu khoi ki pa urin a voreng maya khoi muna po omse la thadu mi alovin a or ngat mai ni ne khat phe chu apa Alfred chuan chu sakan tumbe tharok maya Oscar thin rim chu au chiamin dar thalang te chu ake ta chum mai ni achung te po in an fapa chuan thilti theina mak tak anei ani ringin en liam ri mai chu cha in an chitani kumthum lai aliam le hnu po in Oscar chu inches khatlek po in a chan bel tareng lo maya atin drum po angai te in ala or ngat bok an school zirtir tu nu chuan lak sak tum le tharokin a aw le ta chiam maya school tuk ver dar thalang te chu ake le ta chuai mai ni ekne site nu pa po in an fa pachan theilo na le atin jam ngai na tlat na chu mang an thak ti in doctor tam tak an pan pui ve china mahse engan an pui thei chuang hau lo thung achung te chuan pom thiamin shethiam veu mahse naupang dang te chuan shethiam ve theilovin ti du da le chainom na an chi le a hei wang hian anu eknes chuan khopuya te azin khothon pui dai china mahse anu po hi a chep fair vak chin lo Oscar chu toys dora nu che in ani ero abialpa January muturin akal dai zel a zia bera chuan ekne si chuan abialpa January
post office thok mek mu chuan lamatan afapa hi ahmang vel mai ani Oscar po in thilom zia chu shethiam ruwek ma se naupang a ang maya oma drum wak mai chu a thlak hlel ve thaw wangin a haider vel mai ani hetiang hian kumruk chung zet anu ngai zong nei chu shelauder to in adu ang ye yin ani po chu ala chan bel chuang lova kum thum mi ani lai reng ang khan ala omani ni khat chu anu le pa te chuan sarka sa kalpuin miterwal ho chuan performa Oscar po in mu nama ti hle show azo nu in mite zinga an ho tu pa berle Oscar te chu in mu in Oscaran athiam thil vel a mu nu chuan mite ho tu pa po in an zinga telwe atan chuan a it ema an zinga telwe a khopuya fan kwal puya chuan a som ve ta roi ni ma se Oscaran chana apek ma in anu le pa te chuan an ron shwai sang dai mai heti mek lai hian in do pui pahni na po chuak mekin nazi sipai te po polen rama chuan an sang na sa chan hle toys dor nei tu pa po chuan judami ani awangin a him rei aring ta haulova London lama pem dai aril ruk to ani ekne si chu angai zon ruk em awangin afapa Oscar ne na arwala kalve turin asom nge a mase ekne si chuan anar fi thla chak thum Indona chuaka wangin Polen rampo chu abuai to lia Soviet Union te anron enroll ve tak nuangat phe chuan Polish te tan ngei po Polen ram chu ahim to lo viau mai hei hian ekne singai to na po na satakati buain afapa in tin drum alo vori vereng mai bok sinen atot up chen ani ber chutakara abialpa January fa chu apai niya ain shat nu le lek phe chuan ipik na hli rakhatin angai lo le huat sang helte chua e ta fo mai chu chuan apum lama ngong chalo tak nein atopa phi chuan athi pha ta der mai ni avuina hun sera chuan ngai zong tu toys dor nei tu pa po kha ron kal ve tuma ma se nazi ho chuan an lo dang mak midang zong an kal vek nuwa chuan kile ngatin adam laya ashil ngam ngai haulo ahmangai thu chu ashil ve ta chawani chuta chapa khwachung huntina buana chuak sosang takawang chuan a izon na ber a toys dor chu kang ve in aril ruhalu tuk chu a inti hlumpha vele tamai bok Oscar po in toys dor nei tu pa thina chu poeti ve hle a chan po engdang wang ni lem lovin a drums chia siam saktu anei tak lo wangin Oscar chuan apa ni ve thei reng January a puina chu ngenin ani po chuan athona post office a drum da khom chupek tumin akalpuya konglaka chuan nazi sipai tam takpal tlang angai wangin adet viau bok masi ahmangai ber fapa ani mai pialama afapa po ni ve thei ani awangin January po hian Oscar hi ahmangain adwat ve viau mai bokani post office chu engtin tinemoni an thleng thei sham masi nazi sipai te chuan post office chu anron bele ta thut si mitam tak thi in athi velo ho po chu January atiamin an khat zuile vek bokani Oscar ero him thei shamin anti hlum velo hlo eknes le February ate anboral nu chuan Alfred apo in nulatwai tirte Maria itsu dora pui bom tu le ina ompui tu atan la lutin ril rupui tling ve ulto taksate boxi Oscar chuan mel cha ati zui ta hle kong shanga nai tumin Maria la chuan Mipa Naupang ang bakin a ender silo kong eng kima naupang chechi ta chit vekin Oscaran nai atum dan ki ta chu aman phahau lo bokani tu khat chu Oscar chuan apale Maria te in nyal de bab thom chu sha in ava en nak chuan thuam no po hamu man lovin a mudun tamai Alfred fa chu apayang ti lawin Maria chu athin rim le hle a Oscar chuan chuchil rengin akal na pianga azuizel bokani chuta Maria ril runa chu adam buak manga thoi dam sak antum ve ringot maile tlo eng lop le mite a ini kha ti bak a lo lo chiang te asin mase Maria chuan a che dan chu chalauti in ngai dam adil le a Oscar thin rim chuan adula alo tiklet sak ve bur thlatlem teliam nuwa chuan Alfred fa pain Maria po chu asibudar talo mai
Oscar chuan ompui reng chin mahse a hmela chuan Maria nau pai chu alom lollo ti a sha thei thung chum khat phei chu bakche la in Maria puma nau te chu tha sak te tum vela mahse Maria chuan alo dang man hlo Maria in nau te shin nu po in Oscar chuan engtik lai po om deuh chu chinin apa angmain a khosavel china aduatin angai sak thei viau bokani nikhat chu miti ho tu sarka sami nen khan in tong le nolin miti ho tu pa chuan nazi ho en nom tura anin lan chin thu soin anjinga telve turin asom le a Oscar chuan nazi ho ne na in hnim nai ka du lo ti in nar deuh zuk ma se poisa tam tur zia a shat nu mek chuan nar le phal tangang lovin anjinga chuan atelve tani achian tharte nen chuan engkim ti hovin an pumrua alo in tia tlang deuh bok nen Oscar po in anjinga tel chu nuam ati chhohle a chuta chapa anjinga mi rose nen chuan in ngai zong bokin damlai par atlan chhota ziai zai mai ni mase American sipai te chuan Nazi base an ron bei thuta wangin Oscar le atiam te ho po chu an tlan chiat ve angai tlat mai kong laka abial nu rose chu van doi pola changin at hi zui le tabuk nen Oscar beidong chu ina bok akile taringut mai Alfred chuan lolom le ma se apuma anek ship na awanga la hotlat Maria eroin aron kile chu alom ve hau lo thung Maria fapakum thum birthday na chuan Oscar po in angai nat tin ram chu present ve in a in la patling chin viau mai heti mek la hian mite Oscar chanchin chuan thunei tu te lambeng thlengin ani chuan apa Alfred ne na chuan Oscar chu an kuta hlan turati in medical center en kulturin kan boy puidon nia antia Alfred ero chuan an kuta afa pahlan chu tumlo burin in hnuai basement lama chuan athuk rungal in dawna la chuan zwal kai lampan chhawmup mup rangin kholaya kalmai mai po chu thil hla om tak atling to a Nazi te chuan Jewish ho mai baka khotwal mi Polish te nen lama an bitum vek to awangin Alfred te chung kwa po basement lama an biru chap to ani maseni khat chu Soviet sipai te chuan an tombuk chu an ron hutsuak tatlat mai Alfred a phei chu ka hlum zuini in ador chu Polish pa hausa le lartak in dawna awanga nun phung buai pha velem lo Maria chuan en kul sak zuin Alfred a vuina hun po chu pangai takin abuat sai sak bukani nu le panei to lo fasha ani ta gawangin Oscar po in naupang chia taka nun chu ban sana puitling anga nun chau ve to chu tumin apa thana chuan angai na chin atin ram chu ui tak chungin a the thlave tani chuti lai tak chuan a u nau pa chuan aluwa lunga ron vomin ni khoshelovin atlungal top mangang taka an boy pui lui lain an zinga doctor ber chuan acha veke athuak hi pa ngai le to in a than chhun zom pha theidon zo kani atima mai asoi ang tak takin Oscar thuak chuan ani dan tur taka na thok chhun zom le hlavin adam zui vele mai bukani atopa chuan Polish mitam takte chuan in dawna chu tlan chiat san tumin future chhazok ane nan khothlang lam an panchum chuma chung mi puite hauzinga chuan Maria le afapa ba ka fashion Oscar te po telve in rel to tak chunga chuan anin no lut vetol tola ma sele rela kalfel chiatia Oscar chuan station bula api ana ding lai chu a mulhol mai rel chu dintir le tumin a auzui chiama ma se rel tlan lai chu ani audin mai thei ani to der mai boxi lavani